ต้นตรมจุนาวปังติฟินดำฮิรันเซียมละอันเตียจูวังจวนอาลูมังอินนาวปังติฟินปายจีตุยตักเซียมชัวกันตุมดอนนี่อาลูฮีอเลียนเลียนฮีเซียมเตฮีอันนัวมาเอเรลาฮิอันนี่มาเซลังอินอเตฮีอโลตลอมตาจงเตจูติฟินาปายะจวนินอารมจังทีนี่นาวปังติฟินตัวจูกุกรินกันหันชูมาอาลูมังอินนาวปังติฟินกันเซียมดอนนี่อ่ะอาลูฮีเกจิขัดอันนี้อ่ะก็ชมเวกตัวอันนี้ที่เฮียนอัตเตลตัวจูปรุนเตนิมบูฮิจูปุ่มติดำตัวอัทอร์มันลวินกันเตลดอนนี่เตมเตมอ๋อนาวปังขานันว่าฝนตะวังวังตีลุมเดสัดชัดข้าอมละว่าอีอาลุมข้าอันว่าเอนี่เจ้าว่าอันปุ่มติดำตัวก็เตลเวดอนนี่จอนจีลมฮีปุ่มเตเรวเตจันเวเลอันนี้ดันเนียบักฮอร์บีนจอนเกรดอันนี้จอนมอสลาฮีจิตุมมอสลาฮีจูดูซาซาดูอังค่ะกันเตลไม่ตัวนี้เตลบีตัวอมเราตุยกันตีอังค่ะอันนี้ตัวไม่จอนมาร์จับุยกันเตละอัดหักเด็ดหักเราก็เสียมโดนนะวินนี่เฮียนตัวนั้นจวนอาลูกันเรารอดดิบเฟกตัวงาจุดนี้เขาฮีกันกังไว้พดดอนนี่เตลกันเลี้ยงเตลฮีตำไม่ตกเลยวินนักกินเอาเขาคันกันนักกันดอนวางนี่มันไม่ตกกันไงผู้รุนกันชาติสางวันฮีอาจว่าลินกันชาติดอนนี่กันตั้งไว้หุงตั้งกันเราเดี๋ยวเราเชื่อตัวนั้นจวนมอสลาทักตัวจีข้ากันเราทักอาชันจูมอสลาริมตุกค่ะเราปังกาตันจวนคุยแต่ว่าบีนพอฮีกันอดเร็วเราจวนนินเราปังจวนนั้นไงนะเราไม่ใช่นะตัวนังสิกุลเราปังเตอันสิกุลมาโตวังอินจีงะปวดตะกินหนูอันอมชีนะเฮ็ดเตียงอังเตกันเสียมจวนกันบวยกันมันโลโปกันติไม่เทมาเซหุ่นที่เสียมเรมจงสุกยังไงแข่งอัจฉริจีอาลัวเมติลตัวอังจีที่จานะโลจันินกันโลกซาเดียมินอดาเทียจีงะขจวนอาลุมินซาเนนขานินอติจงสุงเสียมจงสุงเทียนี่ริลรุนในตะกะกันอมยังไงตัวโจวางินกันหุ่นเตกันมันเทียมาหุ่นออลมันชัดขจวนตุยตักวิตามินตั้มสีปวดตะกินเราปังเตเสียมเทนี่อาลูเล่เฮงจุดนี้เขาหิเมปอลมาอินดันเนี่ยเล่ปากคอร์ค่ะกันจกไว้เล่ล็อกดอนอาลูค่ะกันเรารดดิบแต่วิกัดส่วนจุดนี้เนี่ยที่อันกันมิกซ์ต่อดอนนี่กันสอบโอลังวิตามินที่อัตราเอ็มมาชังโคโรเต
han pai ngot ai chuanin that tak ani tui boka an puara sikul kalte an lo phura ei tur tui han siam sak hi chuanin naupang pawh hi sikul kal hi an phur em thin ani hetianga siam chu chung kwa chawhmeh atan pawh a tui ve hrim a chu wangin chawhmeh te pawh lo hmang ve te tui deuh ani hetai hi chuan hmarchapui kha kan tel ta ni a thak engam tan chuan a thak kha a tui em ani tuna chuan maida nen kan lo hmeh pawlanga maida hi a tir khan tel kha ka ngai tuahna awm lova ti hian an tianga naupangin an phone mai tura ka ngaia chawhmeh siam te ei in siam reng chuan dream an nei ta kha an kan siam chhuak ta ni tunah hian ka ril ruwa maida nen a ti hi a tui ka rin awangin chawp leh chilh deuhin kan siam ta ni chuan maida hi kan telanga maida kan nei lo pon corn flour kha a tha em ani an tui hawp na fian hnih kan tel dawn ani hei hi kan mix anga kan pawlanga tha takin kan pawlanga alu hi ka rawt tha a nget chal ban nget chal khopin ka rawta han rawt som ringot ai chuan rawt na sat ti kha ban chal khop a rawt kha alo tui ta chuan hei hi a tum te tin kan siam anga tel sa a kan thak dawna kan kut kan ti mawm anga kan beng phek ang kan lo kang anga a thak chi kha maida nen ka hmet ta ei in siam chi reng hi to midang pon ni ve ka ringa ril ro hian alo ngai to alo dream ta chu kan ril ro lo om akha kan han siam ta thin ya voina hian hetia kan hi ka tum me alo ni maida tel pawh ka tum lo ma se ka kana ka khoi mek lai khan maida nen hian metila kang chinila ti kha ka ril ro oma chowang chuan chap le chil takin adang lam kan siam ani admin sa vek kha ni thowa ni chu tui reuh dawn na tuk thenga khwanin sahriak kan hnoi ani chuan kan hnoia ka beng pheka kuta khanin tel mom kha kan hnoi anga chuti lo chuan a ban em awangin amung mal lo ve thei ta ni naupang tiffin kan siam chu kan lo zo le ta der maya hei hi a rawt ringot kha ani a hei hi tiffin a du za pai mai tur ani a hei hi a thak tura ka siam kha maida nen ka hmeh pawlh kan kha ani a atui dan ang chia lo nang a tui ve ni ka video te du sak taka min lo en sak thina wangin a trul te min lo pele zel turin in du sakna kan dil bok ani